Awle, a hmasa in thlirtu te chibai ka buk leh vek cheu a. Aw tu tumah chuanin hei Pu Kesap danga Home Minister kha nizan lampang hal mawi te hal puah hrang hrang an hal nasat em avang khan an thin a rim viau a ni. Engpawh ni se Home Minister ina an phal lo thu a lo au chhuahpuina kha kan ngaithla phawt ang. An inbuatsaih nasa hle a, hetiang kawpa inbuatsaihna hi kum dangah awm ngai lo ve ti a ni a, kan lawm khawp mai. Zonet in a kawmnaah Home Minister hian sorkarin halpuah leh halmawi lam chi a khapna chu khauh takin kenkawh a ni dawn a, dan bawhchhia man an awm a nih chuan thubuai siamsak zel an ni dawn tih a sawi. Chutiang kan man chu thubuai kan siamsak zel dawn a ni. Sorkar hnathawk ngat phei chu an lo inrawlh palh a nih chuan a pawi khawp ang a. Tin, sorkar hna zawng reng reng tur tan phei chuanin Police thubuai nei a hnawr sorkar hna zawn kha chu hau tak ve ṭalh dawn a, inthiar fihlim turin mitin te kan ngen, thalai te kan ngen a, huaisen a ngaih loh hi kan beisei a. A chhan chu i nie halpuah hal te hi tun hma chuanin a hming a kham mai ania vangin mi hausa te a puak ring lei thei chin te hian ni tlangpui a, tunah hian I mi changkang tak tak te an ni. Sorkar zeizia an en hian heti taka thahnem ngaia sorkar in a khap takah chuan heti taka Kohhran leh yma ten thahnem an ngaih takah chuan tun hma hal thin zawng zawng te kha So I use a drone, drone, drone. So I use a drone, drone, drone. Aw tuna mi kha nei a tikhan a Home Minister khan a hma khan thu chhuah an lo nei tawh a ni. Kum hlui thla zanah hian a bik takin hal mawi te hal puah a puak thei hrang hrang pollution siam thei ang chi te a kan intih hmuh mek a ni a chuti laiah chuan sorkar in tikhan khapna thu a rawn chhuah a sorkar hna dil duh tan te a khatiang tan chuan a pawi viau ang sorkar in a khap a tih loh mai tur a ni. A rawn ti kha a ni a, amaherawh chu nizan lampangah khan ah tikhan luhlul zual kan ti dawn nge ni? A rawn awm leh ṭal mai a kha kha Home Minister an thin a rim viau a ni. Eng pawh ni se Home Minister ina a hma a thu a lo chhuah tawh ang khan ah sorkar hna dil duh emaw sorkar a beiseina nei hna eng eng emaw beisei tan phei chuanin sorkar phal loh kha chu rawn tawn luih chi a ni lo vang. Tawn lui man kan awm a nih chuan a kan strict viau dawn a ni. A lo ti thlap tawh a, chu chu ah mi thenkhat ten an sawi danah phei chuan nizan lampanga hal mawi te, hal puah hrang hrang, hal ah police station lampanga hruai te pawh an awm thluah a ni awm a ni. Chu chu drone te nen khan an vil chawt mai a, eng emaw zat chu an khawm a ni tih kha a rawn sawi chhuak bawk a ni. Chu chu a sorkarin a thu chhuah tawh a rawn nawk ngam an lo awm tlat tawh mai a, chu chu a pawi viau bawk a ni. Hei tuna kan hmuh lai te pawh hi nia mi chapo ten nizanah hal pawh an hal lui a rawn ti siah siah hlawm a ni. Hei hi. Tam tak chuanin sorkar za lohna a ni. Zpm sorkar an tham lo lutuk a, chuvang a rawn run luih chu ni e tih ang chi te tam tak a awm a ni. Chu chu a awm ngawih ngawih mai a ni. Home Minister chang a ni lo a, heta Minister dang kan tih te Chief Minister thleng khan an lungawi lo viau a ni. Entirnan zpm sorkar khan tuna hal mawi te hal puah hal an khap a ni tih kha an sawi lawk thlap mai a kha vang khan drone nen police te hmun hrang hrangah an duty dawn a ni. An ti hial kha a ni a, amaherawh chu sorkar thu chhuak lo zawm lo emaw lo ngainep lo pal zam fal bik ang te an lo awm kha a pawi viau a ni a, police station lamah te pawh an hruai nawk ni awm tak a ni. Engpawh ni se helaia a rawn post pakhat hi kan chhir leh ang. A puak thak thak ta maw sawi loh anga awm sorkar zet chu an mualpho hle mai tiin a thenkhat ve thung chuan zpm sorkar kha an rawn kap nghal siah siah mai a ni. Hei enge chhan kan tih chuan mipui thenkhat te luhlul fal tak tak sorkar thuchhuak pawh a zawm duh lo ka zawm awm lo em mai tun ang hunah tal te chuan kan hal ve tur alawm. Hetiang pawh khap lo tum zel te chu a tiang chi khatiang tam tak kha an awm vang a ni. Chu chu mi thenkhat chuan zpm hian an insawi ang hian engah mah hian hma hi an la ngam tak tak lo a nih hi an tih hial kha a ni a, chu chu zpm va dem bur emaw zpm sorkar va sawi chhiat chiam pawh kha a finthlak ber lo a ni. Chuan tunah hian mi thenkhat te khan an man a, an khawm tan mek a ni a, chutiang khawp chuan sorkarin hma a la chho tan a ni. Sawi tawh ang khan he thil thleng tur hi police lampang te, home minister te pawh khan thu chhuah an nei lawk thlap a, khatiang a nih vang khan sorkar hna dil tur nizan lampanga dan bawhchhia sorkar thu chhuak zawm lo kan tih ang chi tan phei kha chuan chung thu kha a rit viau dawn a ni tih kha a chiang reng a ni. Engpawh ni se kan tihsual rah kha chu kan seng ngei ngei kha a pawimawh a ni. Zoram mipuiin enchin sorkar an ring tawk lo tih entir nan an hal puak thak thak ta mai tih ang chi te a hmuh tur a tam tak zet a ni. Hei hi zpm sorkar hian engtin nge action a rawn lak dawn, tu tu nge an man dawn a kha pawh kha mipuiin kan lo thlir mek a ni a, hetiang anga sorkar thuchhuak pawh zawm duh lo. Home Minister meuhina a rawn sawi chhuah kha a ni a, Zonet ina an kawmna te, press release an neihna te pawh khan a rawn sawi chhuak kha a ni a, an chung thu a rit viau dawn a ni. Hre reng chunga tisual, case, a ni tawh hrim hrim mai a, nizanah te khatiang khawp khan hal mawi te, hal puah te, hal hmuh tur khan tam a ni. A tirah chuan An han reh deuh duak a, amaherawh chu sorkar party lampang inbeih nan a tha bawk si nen khan tam takin a rawn hal chur chur a ni. Chu chu a rapthlak tih loh theih a ni lo bawk a, helaiah hianin hal pua leh hal mawi hal duh lo ho kha ramhnuaiah lo awm mai ula an hal dawn tho si a tiang chi tam tak a awm a ni. Chu chu mi thenkhat chuanin zpm hian hetiang hian thawm nei mah se an hal dawn tho tho. Tunang kum hlui thla zanah te kan hal loin halna hun dang kan nei hleinem tia luhlul lo chhuah ve tlat kha an lo awm mauh mai sia chuvangin zpm sorkar hianin a rawn khawm chur chur mek tur a ngai ila. Engpawh ni se Facebook lampangah te post hrang hrang zpm sawiselna te khatiang tam tak kha hmuh tur a tam viau a ni. Drone pawn awm ngeina a hre lo. Tumah ka hek ve dawn lo, drone in a capture dawn an tih avanga video hi up ve mai mai ka ni e. A rawn ti a, hei hi helai a eng pahnih kan hmuh hi drone a ni a tihian a nizana hal puah hal mawi hal kan tih te kha kha an lo chhinchhiah kar mai a ni. Hetiang a nih vang hian mi engzat nge zpm sorkar hian an khawm dawn? Sorkar ina dan a chhuah zawm duh lo a. Mahni duh thu a hetiang anga a lo hal pawp pawp te engmah ni hleinem a ram dangah pawn hal alawm tih avanga a lo hal chiam chiam kha danin a phal ngawt lo a ni. Zpm hotute Home Minister hoin Police te nizana mipui tam zawkin a khatiang anga an thu an han pal zam a, an dan zam te an han zawm duh loh an hmuh khan an rilru a na viau mai a ni a, chu chuanin enge a hrinchhuah tur. a kan rin phak bak. Thil rapthlak tak hi a hring chhuak lo ang tih hi a sawi thei pawh awm tawh miah lo a ni. Engpawh ni se, nizan lampanga an hal mawi hal video rawn viral kan thlir ang. He thil thleng chungchangah hianin a Home Minister meuh pawh lungawi lo tak zet a, mi chapo ten nizanah hal puah an hal lui a rawn ti hmak hmak mai a ni. Chuvangin a sorkar thuchhuak zawm thei lo emaw thuawi lo fal kan tih ang chi kha chu a tunah pawh eng emaw zat chu an khawm mek a ni a, an la khawm bel zel pawh rinawm a ni. Khatiang kha a sorkarin an chungah action na takin a la dawn hrim hrim a ni tih kha kan hriat vek a pawimawh a. Nizana hal mawi te hal puah hal biru a hriat i lo nei ni chuanin comment na lamah te pawh khan lo sawi la chu chu a pawimawh tak zet a ni engpawh ni se Home Minister Pu Kesap Dangan hal puah hal lui te an hrem dan tur a rawn sawi chhuahna kha kan thlir leh lawk ang. Ralring an inbuatsaih nasa hle a, hetiang kawpa inbuatsaihna hi kum dangah awm ngai lo ve ti a ni a, kan lawm khawp mai. Zonet in a kawmnaah Home Minister hian sorkarin halpuah leh halmawi lam chi a khapna chu khauh takin kenkawh a ni dawn a, dan bawhchhia man an awm a nih chuan thubuai siamsak zel an ni dawn tih a sawi. Chutiang kan man chu thubuai kan siamsak zel dawn a ni. Sorkar hnathawk ngat phei chu an lo inrawlh palh a nih chuan a pawi khawp ang a. Tin, sorkar hna zawng reng reng tur tan phei chuanin Police thubuai nei a hnawr sorkar hna zawn kha chu hau tak ve ṭalh dawn a, infian hi leh inthiar fihlim turin mitin te kan ngen, thalai te kan ngen a, huaisen a ngaih loh hi kan beisei a. A chhan chu i nie hal puah hal te hi tun hma chuanin a hming a kham mai a nih avangin mi hausa te a puak ring lei thei chin te hian ni tlangpui a, tunah hian I mi changkang tak tak te an ni. Sorkar zeizia an hen hian heti taka thahnem ngaia sorkarin a khap takah chuan heti taka kohhran leh yma ten thahnem an ngaih takah chuan tun hma hal thin zawng zawng te kha Aw tuna mi ang kha a ni a, sorkar hna beisei emaw sorkar a hamthatna a beisei tan chuanin a thil ho mai mai a nih loh zia chiang a ni. Hal nasa hlawm sia man tur an tam dawn mang e. Fiamthu thawh nan tak te khanin a mi tam takin an hmang a ni a, amaherawhchu chu he thil hi a thil nuihzatthlak a ni lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Sorkar a palzamna sorkar thuchhuak zawm duh lohna kan ti dawn nge ni. Khatiang kha a ni daih a ni chuvangin a case hi a rit dawn a ni tih erawh hi chu kan hriat kar a pawimawh a. Ni kum lampang te han thlir let chuanin eng nge mi tam tak chuanin thu an awi a, zpm sorkar thu chhuah kha zawm loh hlauin tih dik loh hlauin hma takah an mu ni tih kha chu hmuh theih reng a ni. Amaherawh chu luhlul fal sorkar zah lo ang chi te khatiang kha an lo awm mauh mai a ni. Hei hi a rapthlak viau a ni. Engpawh ni se zpm sorkarin engtin nge dan bawhchhia te an dan zam te zawm duh lo ho kha case an awrh tir dawn tih te kan thlir mek a ni. Hei hi an lo sawi lawk vek tawh a, an en liam mai mai a, eng case mah an awrh tir lo a, an kal leh mai mai a nih chuan zpm hianin dem an hlawh dawn chiang a ni tih kha chu kan hriat vek tawh rinawm a ni. Chuvangin eng thubuai nge an awrh dawn kan lo thlir chho zel ang.